Lalpa khawngaih leh rawngbawlna atangin tun hun tun darkarah amah fak leh chawimawi theihna hun tha hun hlu min petu kan Pathian a hming fakin awm hmasa rawh se. Amen. Vawiini hi ropui ka ti hle mai, ka lawm em em bawk a. Hei kan hawi vela Pastor pa in hun kaihhruai dan min han pe chu Ka lawm em em mai a hei, Khuini chu kan pi tu zain lalna kan rawn la dawn a ni hmel a, ka lawm leh zualna a ropui a ni. Kan Pathian thu thianghlim chhiarna i lo lei hmasa ang u. Ram zawng zawng te u, Lalpa chawimawiin hlim takin au rawh u. Lawm chungin Lalpa rawngbâwl ula, hlasa chungin a hmaah lo kal rawh u. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u. Min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan ni. A mite leh a ram tlatna hmuna beram hote chu kan ni. Lawmthu sawi chungin a kawngkharah chuan lut ula, fak chungin a biakin hung chhung kawt laiah chuan lut rawh u. A hnenah lawmthu sawi ula, a hming chu fak rawh u. Lalpa chu a tha si a, ngilneihna chu kumkhuain a awm ang a, a rinawmna chu chhuan zawng zawng thlengin a awm ang. Kan Pathian thuchhia te kan che vai tan Lalpan a tharin mai min sawm sak leh rawh se. Amen. Pathian hmaah tawngtaina i lo leh ang u. Khawngaihna leh zahngaihna khat kan Lalpa leh kan Pathian engkim ti thei min hmangaih thin tu. I mi hmangaihna te, i mi khawngaihna te chang tlakah tun hun tun dar kar thleng min la siam a. I hming fak za ho thei tur te in leh nangmah fak a chawi mawi a, i thu thianghlim te ngaithla leh thei tura i khawngaihna ropui taka min thuam thar zel naah Lalpa kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hlan a che. Vawiin kan inkhawm hi Lalpa A bul min tan sak a, tawp thlenga min ho a, thlarau tih nuam taka min chenchilh a, min kaihruai chhunzawm zel tur che in i kut chakah kan rawn inhlan e. Lalpa, he kan inkhawmna hi i ropui inpuan chhuahna atana min hman thianghlim sakin, keini i fate i hma lo kalte tana malsawmna hlu tak kan channa A lo nih ngei theih nan i khawngaihna kut chakah Isua hmingin lawm thusawi chungin ka rawn inhlan e. Amen. Thuma hruai chair atanga han nei duah hi a phun tam ber hi ka nia Godika i mit lo chhin la. Mahse vawilia hianin golden taka kaihsaih hmuh kan ti dawn nge enge ni ka hre lova. Tunlai te hi hei ka rilru that lo hi a chhuak deuh hlek a, kan tupa Pu Hruaia chu ngai hian ka vui a. Mahni tute tih takah ngam tlak takin chawlhni leh ah chuanin hei Pu Tika hianin ka pa thianghlimna lam sawi turin an inah Min sawm a, Pu Biakmawi kal ve dawn a ni. Min sawm a tih, nangmahni an sawm cheu kei min sawm ve lo. Ka kal dawn lo reng reng ka ti a. E, a ti mai a. Chuan nizanah kan tupa Vitea chu eia kan sawm a, chuan naute u lo phei ve ula kan ti a. Hlim deuhin chu hlui pin te kan nei a, a tawpah an hawn dawn tep a. Ui ang mawi kha engtin nge i kal dawn lo tak tak nge i kal dawn ni rawn la ti teh a ta la. Ka luh rul ka chhuah dawn, sawmna aw ka awm lo chuan kal dawn lo ka ti a. Ka nau ve ni, i van ho e, i van sual e, aw ka ui ti eng eng in i lo sual a ni ti a. Ka hmu lo, ka hmu lo ka ti a. Mahse, a mak khawp mai, Burma ramah chauh maw dalan kan awm ka ti a. USA ah pawh dalan kan lo awm a nih ka ring tlat. Chukian zingah chuanin kan tupa pu hruai hian mi rawn ko ta tlat mai a. Mahse, ka fanu hman lo vang khanin sa vel kha ka lo buaisai ta lo lawk hman lo va. Tah chuan eng nge rawn sawi tih chuan ka pi tha maw rawn tia tha e lo. Eng pawh ni se. Hei vawiin chu inkhawm min hruai la tha ang ka ti. Tu tak niang maw dalan chu kan awm chiang mai maw? A chumi hei leh chuan ka cham tawh ka awm tawh ka tupa hian a tiang laiah englai mai min ti ngai lo. Dalan zawng USA ah pawh kan lo awm ngei a ni hi tih kha chuan ka naute ka va ko nghal a. In lo sawi tih na mi a ka vui vai thu ka lo lo thu hi in engte zia nge ni a ka ti a, chhun dawng kan tam lutuk ka va ti a. Chutiang kan sawi awm kan hre lo reng reng min lo tih sak a. Mahse hei vawiin mi ah hian eng pawh ni se duhsak taka Kohhran tena hetiang chanvo ropui tak min pe hi ka lawm em em mai a. Amaherawhchu pulpit tlang hi a zah awm a, Pathian hi a tih awm em em bawk a, khurh chang te kan nei a, tih lohna a lo rei ta hei pa ber boral a chin phei hi chu eng emaw ti tih hian ka peng leng sung a, ka huphurh khawp mai. Mahse ka inhlan a, ka tawngtai a, Lalpa min pui loh chuan ka mualpho dawn i fanu hi ka ti a, tawngtaina nen ka hlan vek a, tichuan hetiang hun hi kan hmang thei dawn ta a, Lalpa khawngaihna leh kaihhruaina liau liau a ni tih kha a hmasa in kan kan sawi duh a, chuvang chuan eng pawh ni se Dalan ah pawh hian dalan chhia a awm a, vawinia hian chuanin dalan tha tak tak tan hlawkna ropui tak a nia avangin dalan lo awm pawh hi ka lawm em em ni tih kha kan sawi duh a ni. Le tunah chuanin kan inkhawmna te kan lo chhunzawm zel ang a, hla Pathian kan fak a kan chawimawi nan Kohhran hlabuah pathumna Lalpa chu chawimawi ru tih hla kan sa ang a, chumi hnuah chuan Bible chang chhiartu Pi Zirliansangi kan sawm chhunzawm nghal dawn nia aw. Pathumna Kristian hla pawh pathumna. Za za. Camera kha. Oh, kan zavai a dingin. Sorry. Lam em em leh ka duh deuh tawi te hi rawn sawi ve ang. Psalm number 37 chang thum atang chang nga thleng Lalpa chu ring la thil tha ti rawh he ramah hian awm la rinawmna um zel rawh. Lalpa chungah chuan lawm fo rawh chuti chuan i thinlung duh zawng te chu a pe ang che. I awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la Amah chu ring la a man a ti vek ang. Lalpan kan zat dan hian min sawm ta rawh se. Amen. Le tunah chuan solo na min neih sak turin nula Lalremawii Krista hmingin kan lo sawm ang a. Tichuan thupuanna te, pastoral prayer te ah min rawn neih chhunzawm sak nghal turin Reverend Biakchhunga kan sawm chhunzawm nghal dawn nia. Tunah nula Zairemawii Krista hmingin kan lo sawm nghal e. Aw hmasa berin ka aw hi a chhuak thei vak lutuk lo a mahse pu Hruaiin zai tur a ni rawn tia ka lo hniam ngam lo va ka rawn sah ding leh tawp mai a ni. Thupuan bung sarih tlangsawm pathumah khan Johana khan pa pakhat kha a hmu a, kha a mi hmuh khan heng puan var sen te hi khawi heng puan var sen te hi khawi atanga lo kal nge an nih tiin min zawt a tia chuan Johana khan ka hre lo nangmah ni hria e ka ti a a ti a chuan kha mi khan a hnenah heng puan var sen te hi hrehawm tak tak atanga lo kal an ni a beram lo thisen a Beram lo thisen a leiin an awm a ti a, vawiinah hian hrehawm van kan thlen hunah beram lo thisen a lei kan nih tawh avangin hrehawm tam tak leh khawvel atanga lo kal va kal te kan ni tih khan van miten min lo ti ve dawn a ni. Chuan Lalpa ringtute chu Thih hnihna pawhin a ngam loh nun neihtute an ni a, a ropui ka ti a. Chuvangin vawiinah hian hlimna zai awm thei tur hmangin Pathian chuan mawina Le inzavaiin leh vawiin ni helai kan Zoom lo thirtu zawng zawng te leh nakina zel lo thir zel tu te tur te hnenah inzavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Pathian thlamuanna rilru reng reng hriat sel loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan ven himsak chu awm se. Amen. Levenia hian hei inkhawmna tha tak kan hmang leh thei a, thuhriltu tur hi hei kan sawm hlawh tling leh thei lo a, speak nih khan speaker ni chiah loh khan nge kan ko kha? Ni lo, leh ni lo kha ni, kan in va te ni kha. Oh, lei servant, oh. Lei speaker an ti thin a. Lei servant. Oh, chutah chuanin lei servant an ti leh tawh kha kha va zir zawh hnu khan hei Sangte nen hian a rawn zo a, tichuanin Sangte chu hei kan hmang chhunzawm thei ta mai a ni hi chu a tang deuh karh karh thin a. Vawiin pawh hi kan sawm hlawhtling thei tawk a, tichuanin a pa hian hman deuh hman dan deuh lawk khan a a dang a sawi tur hriat vak loh ta leh a hlawh khan a tur dang te kan dawn nia solo te leh eng nge ni Bible chhiar te kha eng te pawh kha tin vawi nia kha kan chair khan a rawn sawi kha a tha ka ti khawp mai a kha te pawh kha hlawh kha na ni chho che zel a ni chuan Amaherawhchu chu a hian pa hi lo ngah hmel a maw? Chuvang chuan Bena hianin i kohhranna kan beisei ang minute 40 te ang hi chu a tham lo viauin kan ring deuh a, chuvangin inkhawmna hlimawm tak a neih theih ka ring tlat a, ka beisei a ni. Chuanin i Bena kan han sawm tak te, zai tur te leh Bible chhiar te pawh khan inzan a, kan han ruat chawp chuk chuk a ni a, ti lai te kha kan han sawi duh a, kan lawm em em a ni kha tia rawn tih lo chuvang khan chuan chuan ni leh ah chuan kei thu ka swing a sacrament te awm dawn a, tah chuanin ah solo te pawh hi awm deuh thei ziah sela thain ka hria a, Rebecca i kha nula Rebecca Sailo kha solo turin kan sawm a, nu leh pa ten an lo puih kan han beisei a. Tichuanin Bible tang bai hat pawh kha Jeremiah hi hei inkhawm a rawn taima viau mai a, Jeremiah hianin a theih chuanin Bible tang rawn bai hat kha rawn sawi thei sela tih kha kan han buang duh bawk a ni e. Tichuan tunkarah hian Thaw leh zan Burma te, Mizoram te leh USA ram te tana tawngtai khawmna, tawngtaina khan, Zoom tawngtaina khan Pu Tuanga sai, Pu Tuanga khan a in min hruai anga tichuan nilai zanah nula Hmami in min hruai ang, Burma ram tan bik a ni ang. Tichuanin hei hun pui kan thleng dawn a, i ti mai ang, i kohhranin a lo rel Rup tawh mai a, tun local tur Friday zan atang khianin crusade, online crusade, zoom crusade kan nei dawn a, chutah chuan kan speaker tur chu kan hriat lar em em Dennis, Doctor Dennis Ramdinmawia kha a ni a, zan thum crusade dawn tih kha. Chuvang chuanin inrin zan te leh heng zirtawp zan te khan bank tawngtai kan tih ang chi te kohhran tawngtai kan tih ang chi te kha a awm dawn lo tih kha kan puang duh bawk a ni. Tichuan kha kha lo inhrilh zau ula, kan han tum dan chuan anmahni lam zoom link hmang ila tichuan anmahni in hei a rawn tih dan thin angin solo te leh eng emaw Khami testimony te pawh a tur angin kha kan rawn hmang turah kan han beisei a, chu chu ka inbiak dan a ni a. Marawh chu kan la inbe nawn leh lo va, an nina an hman, an zoom link an hman chuan kan kohhran youtube ah hianin engtin nge kan tih ang, an upload thei ngem aw tih lai erawh kha chu kan la inbe chiang leh lo va, anmahni Enge ni YouTube channel ah chuan an dah thei ngei turah kan han ring a, chu chu Glory enge khan hming kha le Glory channel te emaw ni khan hei YouTube an nei tawh a ni Pu Dennis te hian tih kha kan puang tel duh bawk a ni. Awle tunkar chhung khan birthday nei pahnih kan awm a, Matthew Sailo tlangval Matthew Sailo leh Pi Jesse Khiangte te an ni. Heng mite avang hian Pathian hnenah lawmthu kan sawi ang a, hun kal zel tur atan Pathian malsawmna kan dilsak ang. Tichuanin thil pek hi tunkar lian ta khan leh vawiin ni dar 12 thleng khan. Kan hmuh zawng chu 3100 leh cheng li a ni a. Tah hianin offering 14 a tel a, tichuan building sum kan hnunga khami an hling leh phui hnam hralhna kha 26 kha hriat kha a tel bawk a ni tih kha kan han puang tel duh bawk a ni. Tichuan damlo tawngtai pui ngai hi chu nakinah kan rawn tawngtai pahin kan rawn tawngtai hunah kan rawn lam fel mai tur a ngai la. Tah hian tlem a kan highlight duh chu kan monu Kungpui khanin American Embassy ah July 26 hian Embassy ah appointment heta an lo kal turin an ko ve a, chu chu lawmthu te min sawipui turin leh appointment chu tha taka paltlang theih nan min dilpui turin tunlai hian a covid ve a, mahse that lam chu a pan chho ve zel a. July ni hian ni ah khian an doctor appointment tur kha a ni hei hla tawh lo a, tun thla chu ral tep chu an tlawh mai a. Tiang chuanin a lo dam hman theih tur te pawhin min han tawngtai pui teh u tih kha selangin tichuan damlo zual han ti mai ila kan cousin Pi Lalawmpui Miauhla khua kha chin khan chanchin kan hria a, ani pawh covid avangin a zual hle a, oxygen level te kha 75 vel chauh a ni tawh a, tiang chuan ani pawh hi kal mai te kan hlau em em a ni. Min han tawngtai pui zel teh u tih kha kan han highlight duh a ni. Hei tunlai chu kan chhung te ah hetiang hian harsatna eng nge ni thihna tawk te leh hemi covid avanga damlo te an awm a, nizan khan nimin khan ka hnunga kha te te hi boral ta a video te an rawn load thei ang ang ka lo en a, a rilru an a khawp mai a khawih khawp mai a video ngei te an hmuh phei chuanin chutiang chu kan boruak a ni e tih kha tunah hianin hei awmpui pawh hi beiseina hi sang vak tawh lo ang tein a rawn sawi a ni tih kha kan han puang tel duh bawk a ni e. Awle, kha kha kan han highlight theih chu ni mai sela, Pu Hruai hian engemaw sawi duh tel duh te i ni em? Aw. Vawiinah hun tha tak mai min pe kan Pathian hming fakin awm rawh se. Aw hei i han belh chak a duh chu tun in lawm leh tur July ni thum mah hianin Evangelism Ministry meeting kha thut leh tur a ni a. Chutah chuan kan evangelist rawih chungchang te hemi kan kohhrana reach out ngai reach out dan leh kan reach out dan tur te chungte chu sawi hona a awm thin a. Chutah chuan number ni lem lo te pawhin tel sa nen nei chuanin rawn sawi ula, Zoom link kan rawn peng chhung a, kan sawi ho dawn nia. Kan thu tukna leh kan rorelna te chu CC a hlan khai chhawk zel tur a ni a, CC member lo tan phei chuan chutah chuan eng aw ten idea te rawn tho la tangkai viau mai thei a ni tih kha ka han puang zar duh hmasa a. Tichuanin tunah khanin kan chair, mihring khan kan chair person khanin tunlai dalan tha leh tha lo te an awm a ni ang kha a rawn ti a, tawngkam tha tak mai kan hriat chhuah phah a, hei vawiinah chuan dalan tha i ti mai ang. Dalan tha kan tih chu tunge ning ti ila, Pathian thlarau thianghlim a nih ber ka ring. Mihring lamah chuan tu puma dalan pawh khan tun atang man kan hre lo va, mahse langin Pathian thlarau thianghlim hriattirnain vawiina inkhawm min hruai tur hianin rilru a lo lang tak mai a, a hnial deuh tauh tauh a, mahse he ti ngai lo ve ve thuhriltu ni bawk nang ni bawk in min hruai kha a danglam nasa tak tur a nia ka han ti a, a hnial i phal ta bik lo alawm khawp mai. A sawi ang khanin kan sawi i tlang nghal anga inkhawm ban hian kan inah hei Pu Thangzika hi Thianghlimna i ti mai ang. Thianghlimna bak hi chu a sawi ngai lo va, ani chuan thianghlimna hi tuma tama kan awm ho lai atanga an sawi tam ber hi a nia. Chu chu Methodist Kohhran pawhina John Wesley tena an luh reng em kha a nih bawk avangin chumi i sawi tur chuanin kan in be thu a i ti mai teh ang. Chawi han sawm tum kan nia mahse ka ni tha lo nen hian mena chawi hi a nuam lo em mai a tih deuh vang khanin a nih chuanin Pathian thusawi lampang kha chak zo tak Ni pawh ka hriat avang khan chu lampang zawng chuan herang aw kan ti ta a. Lampang zawng chuan kan inah Pathian thu i sawina i kan i hun kan pe dawn a ni. Darkar khat nge i a hman ang darkar hnih nge ama thu thu a ni tawh mai hnu lam kha chu. Chutah chuan tumah i pawn lam mi pawn lam ti mai la anmahni chhungkua Puidika te i nupa leh hei Pi Piakmawi pawh hian a hre tawh tho va E amah a hming kher kher han sawm kha beisei deuh a ni hmel a, a awm ve tho va, amah hming hi chuanin kan la sawm lo tak a, amah erawh chu e Pu Dika te an han vah chhuah tawh hi chuanin a hnung lama mei ang mai hianin a tel ve deuh zel thin hian ka hria a, Freddy an lo kal sang pawh hian amah hian a pawk kual tam deuh ber ni te pawn ka hria a, chuan ni khat chu tel sa tur te pawh kan han ngai deuh bawk a. Hei tukianah khan kan pastor nen kan inbiak pahin inkhawm ban lamah chuanin kan in lamah Pu Zika Pathian thusawi turin han sawm te pawh kan tum a, i hman chuanin i duh leh lo tel reng chu mawle te ka ti a ni chiah hi midang chu ka hrilh chuan a ni a, chuvangin vawiin inkhawm te hi chu a thei thei chu lo kal ula tih kha kan han sawm nghal chu ni sela. Zau tak han sawm pawh a chak awm viau na chungin kan in kha inhriat angin khawl khan a lianpui pawh khanin a hnawh khan kan inhnawh ta a, tiang nangmahni zawk kha inhmai zawh awm thin avangin kan sawm zau ngam lo kha a ni a. Mahse, vawiin a inkhawm zawng te hi chu lo kal ta ula kan tawt lutuk lo tur te pawn beisei ta ila maw? Pawn lam tumah i kan sawm hran pa lo. Hei kan fate pawh hi i kan hrilh lo va, khawtah chhar sawm tenah meeting an neih tur thu kan hriat avang khanin kan sawm chiah pawh kan ngai tawh lo va, chuteng chu kan nei. Chuvang kan tam vak ken a rinawm lo va, vawiin ami te hi chu peih phawt chuanin lo kal turin kan insawm a ni e. Chu chu ka han sawi theih tawk ni se ka lawm e. Le, thil hma kawngin lo tawk ta ang u. Hallelujah, hallelujah, hallelujah Lalpa kan Pathian vawiin chawlhni thianghlim min pekah chuan Lalpa helai kohhran ten ka theih tawkin Inkhawmna te kan han buatsaih leh thei hi lawmawm kan ti a, Lalpa biakina te inkhawm thei lo mah ila Zoom kal tlang te a leh nakinah YouTube live hmang YouTube hmang tein Lalpa heng inkhawmna kan han buatsaih thei te hi kan hlimin kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian vawiinah hian hma kan lo kal khawmin Lalpa Lawmthu sawi tur tam tak kan neih rualin dilpuina te, dilsana te kan rawn thleng leh dawn che. Kan lamah i beng lo chhiin kan tawngtaina te min lo ngaihthlak sak ang che. Sakarin Lalpa kan Pathian tawngtai pui kan dil te, Pi Ral Tanthangi te nufa te an dam chho tih te kan hriatin kan lawm em em a. Lawmthu kan rawn sawi e. Tichuan tunah hian Lalpa kan Pathian Piral Tlanthangi fanu a la dam lo tih te kan hria a, chumi tan chuan Lalpa kan tawngtai a, nangin han ti dam chhunzawm zel ang che. Inmuantei te nu a nu leh A u te nupa tan kan tawngtaina pawh nang in chhang a dam lam an pan zel tih kan hriat in kan lawm a, Mara chu Lalpa na dam fel thei chiah lo a, an tan kan tawngtai leh a, khawngaih takin Lalpa nang in damna i khawngaihna chu awm tak mai, i hmel eng lam hmuh tirin damna an pek che. Amen. Pathian velah hian Sangtea pa Tlai bawk a, ani pawh a la dam chiang thei lova, Covid avangin Lalpa lo dam thuai theihna turin i thil tih theihna i tihdamna a chungah kawnghaih takin an thlen tir ang che. Insantei ni kan hnung han pakhat a boral a tunah hian chumi nau chiah chu dam lo Covid avangin a awm tih te kan hriatin a tan kan tawngtai a, Lalpa khawngaih takin nangin i tihdamna hlu tak mai chu a chungah han Pe phal la, Lalpa he dam lohna Covid natna atang hian Lalpa han ti dam hram tur che in i khawngaihna ka rawn dil e. Tichuan Lalpa kan Pathian chaw tumna kalsan tak a nupui in Covid a vei tih te kan hriat in Lalpa a tan pawh kan tawngtai a. Tin, Pi Thelen Khubinau Sangtei pawhin Lalpa. Covid a vei tih te kan hre bawk a, chungte tan chuan ve nih hian i hnenah hlanin Lalpa i tihdamna tilin Lalpa kan tawngtai a, khawngaih takin he natna hrik tha lo leh hlauhawm tak laka tah hi nangin han chhan dam la, damna duhawm takin han thuam tur che an tan kan tawngtai e. Chuan Lalpa kan Pathian kan farnu awmpui miau hlah khua ah dam lova tunah hian thih ngamin a awm a ni tih te kan hriatin kan ngaihtuah em em a, Lalpa khawngaih takin nangin he natna hlauhawm tak laka tah hian chhan chhuak la, Lalpa kan Pathian damna duhawm tak mai han pe turin Lalpa thlarauin kan rawn chawi kang a, i kutah kan rawn hlan a, nangin Lalpa i khawngaihna in damna duhawm tak mai han thlen tir ang che. In Lalpa kan Pathian pu tuanga malsawm atan pawh kan tawngtai leh a, Lalpa ani pawh a lei cancer chu tunah hian treatment ngaihtuah turin doctor te an rawn mek a, chungah te chuan a tana tha ber tur treatment plan te an ngaihtuah chhuah theih nan doctor te hnenah finna pel a, Lalpa khawngaih takin nangin ani pawh he natna laka ta hi han tidam hram tur che in i khawngaihna dilin Lalpa i kutah hlanin ka rawn tawngtai e. Chuan Lalpa kan Pathian biakinn lei kan mamawh em em a, Lalpa kan duh dan chuan kumin kum tawp pa ngei hian lei thei ila kan duh a ni. Kan duhna te Lalpa nangin min lo hriatpui, min lo hriatsak la, Lalpa kan Pathian i thinlung duh zawng te chu a pe phal ang che tih a i sawi thin ang khan Lalpa he kan thinlung duh zawng tak te hi nangin min pe phal a, Kumin chhung ngei hian biakinn kan neih theih nana i malsawmna hlu tak mai chu kan chungah a taka hmuh theih khawih thei rawn lan tir turin i khawngaihna dilin ka rawn tawngtai e. Chuan Lalpa Burma ram tanah tunah hian nasa takin hei Tahan leh chheh velah phei chuan Tuna kan Covid avang hianin an buai em em a, Lalpa a volunteer te pawh a indaih lo va, tichuanin mithi te pawh an phum seng lo lam mah a ni tawh a, a then chuanin an lo nghak tlawk tlawk a, chutiang dinhmun chu an dinhmun a ni a. Khawngaih takin Lalpa he hri hi Tahan leh a chheh velah a bik takin he natna ina a tuam nasa taka tuna a tihbuai mek Kalimeuh chheh velah te A bik takin Chin hil lamah te pawh Lalpa nangin khawngaih taka rawn la kiang turin Lalpa i tanpuina, i thil tih theihna avin kan rawn tawngtai a. Tuna natna vei zawng zawng tuna kan han tarlan ta kan chhungte mai ni lo pawh leh kan chhungte zingah pawh sawi hmaih te te pawh kan nei teuh ang tih kan ringhlel lova chungte hnenah te leh he natna ina a tihbuai mek leh Lalpa a A sal beh mek zawng zawng damlo te hnenah khawngaih takin Lalpa damna han thlen tir ang che. Aw kan Pathian kan mawng kawngpui pawh tunah hian July 26 ah Embassy ah interview turin an ko ve tawh a, kan lawm em em a, hetiang te hi kan beisei phak loh lam lam a ni tawh a, mahse Lalpa i khawngaihna in heng ang Lalpa appointment te tunlai harsatna karah nangin Embassy kal tlanga i rawn lantir avang hian i hnenah lawmthu ka rawn sawi e. Lalpa a hlawhtlin theih ngei na turin leh ani pawh chumi hma chuan niriat ni July thla ah doctor appointment te nia chungah te chuan Covid tunah hian natna in a ti buai mek a, chungte chu a lo negative a tichuan doctor tena tlin theihna tur an tih zawng zawng a an test hunah pawh lo tlin vek theih turin i khawngaihna dilin kan tawngtai a, tichuan interview hunah pawh Lalpa interview na te chu that taka paltlang tia hetah kan inah kan pasal hnenah a rawn thlen theih ngei na turin atan i khawngaihna dilin kan rawn tawngtai bawk e. Enge hian Lalpa Pate nei Matthew-a Sailo Matthew Sailo leh Jesse Khiangte tan kan tawngtai a. Lalpa heng birthday lawmawm tak mai tum tar lian ta i hmuh tir avangin lawmthu kan sawi e. Hun kal tai vel leh kaihhruai ang khan hun rawh kal leh zel tur a pawimah sawmna duhawm tak mai chungah hian rawn thlen tir phal zel ang che. Lalpa vawiinah hian heng kan dil loh tah hian keimahni lo kal khawm zawk tlawngah te pawh ni se, kan kohhran member ah te pawh ni se leh Lalpa kan thu lo ngaihlattu vawiinia Zoom lo thlirtu zawng zawngah te pawh ni se, Lalpa kan Pathian kan keimahni ah harsatna leh hmanganna, tanpui ngaihna, Lalpa chhawmdawl ngaihna tam tak an eng tih kan ring. Then phei chu natna vei te pawh kan awm ang. Chung zawng zawngah tan chuan Lalpa i khawngaihna kan dil a, nangin kan mamawhna zawnah kan mamawhna ang sel a. Lalpa min tanpui a, mal min sawm a, min hruai zel turin, min tidam turin i khawngaihin a ka rawn dil bawk e. Tihian Lalpa hei thil pek vawi nei hian kan dawng leh nual a, heng te vang pawh hian hnenah lawmthu kan sawi a, sangthum leh za leh chengli hi leh vawi nei helai lo kalkhawm chena kan rawn thawh te leh sawma pakhat vawiin a lo lut belh zawng zawng te nen hian i kut thianghlimah hlanin ka rawn tawngtai e. Heng zawng zawng hi langin mal min rawn sawmin min tih thianghlim sak la, i kohhran ho tan Lalpa hmanraw tangkai tak a lo ni turin i kut thianghlimah kan hlan e. I malsawmna kan chungah hian nasa takin langin rawn thlen tir zel a, i kohhran hi Lalpa min kalsan mai loin min enkawlin min chhawm dawl zel a, Lalpa tun Friday atanga crusade kan neih tur te pawh chu Lalpa hlawhtling taka neih theih turin i tanpuina kan dil e. Nizan chan hmasa ah Upa Singur Thantluanga hmanga Lalpa crusade duhawm tak mai hlawhtling tak mai kan neih avang te pawh inlawm thu kan sawi e. Engkimah Lalpa i kohhran hi min hruai zel turin nu ho te, thalai te leh Emerging youth ho te leh naupang te Lalpa an rawngbawlna zawn an rawngbawlna nangin hriatpuiin malsawm zel turin an tan kan tawngtai hmingin mal kan sawm bawk e. Nia kan hun zawng zawng kutah kan hlan a, thuhriltu hmangin van rual ropui min puansakin min khawm hlawh tlingah min puansak turin chung zawng chu Lalpa Isua Krista hming kan dil e. Amen. Le tunah chuan Pathian kan fak a, kan chawimawi nan Kohhran Hlabuah number 23 na kan Pathianin min hruai zel thin tih hla kha kan zavai a duhin kan lo sa ang a. Tichuan Samawrna Pathian thuchah min sawisaktu Pu Seikhuma kan lo sawm chhunzawm nghal dawn nia. Kan Pathianin min Dar thum a la ri lo deuh a, dar liah te chuan kan sawi zo ve thei ang chu maw? A let hma Tlem kan nei hmasang a, hei Pastor leh Kohhran hote duhsakna avangin thuhrilh rawngbawlna hun ka chang hi ka lawm a, phu lo ka inti a, ka huphurh em em bawk a ni. Nikum khan min ruat a, kan Pastor hi ka phone nghal a, a Pastor pa hei tunlai chu ka hul lutuk a, kan hrileng boruak nen Pathian chu hian ka into del tawk tawk a ni a, Kohhran hote hnena share tur pawh ka nei lo va, Pathian zarah kan dam anga nakumah theih tawk kan chhuah dawn nia tiin ka pha a, hei vawinia min lo ruat leh a. Tin, ka huphurhna pakhat chu tunlai khawvel thiamna a sang chho zel a, YouTube ah te sermon ropui tak tak en tur leh ngaihthlak tur a awm a, Chuta chhapah hei Zoram khawvela Pathian mi hman rawngbawltu ropui tak tak te Zoom in kan ruai a, chutiang kara keini ang theology chawhma pawh la zir ve ngai lo te kan rawn ding ve hi ka inthlahrun a ni. Amaherawhchu ka lakah hian inbeiseina a sang lo tih hi ka hria a, nizan tawngtai inkhawm kan tan hma khan pastor in a sawi rei dawn si lo a, hun hnawh khana tur solo tur te kha in ruat tawh em? Pu Hrila'n a sawi rei lo pawhin kan bang hma ni mai lawm a ti a, Ima Luin eh thu hma ka sawi tawh ang che a rawn ti bawk a, inkhawm tan hmain Kan pastor nu in khuma sermon hi chu in ti phawt ang a, a rei rei ngain thiam ve mai dawn lawm. Mara chui sermon hmasa ber hi chui Pathian kha online ah dah lo turin duh lei chang a min ti. Awle, mi e kan inbuatsaih ang angin kan thiam ang tawkin kan sawi veng a. Lan lo sawi buai ta nuai a nih pawhin inkhawm inchhir phah nan hmang lo tur a i beisei ang. Le Pathian lehkhabu thianghlim i lo chhiar ang u. Marka bung 12 chang 31 atanga chang 30 atanga 31 zoin ka chhiar ang. Marka bung 12 chang 30 leh 31 hi hei hi lehkha ziaktu zinga mi pakhatin Isua hnenah Thupek zawng zawngah eng hi nge ropui ber tia a zawh a Lal Isua chhanna kha ni. Lo ngaithla ang u. Lalpai Pathian chu I thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin, i chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih hi a dawttu chu hei a ni. Nangmah i inhmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni. Heng aia thupek ropui zawk reng reng hi a awm lo a ti a, tichuan pakhat kan chhiar leh ang e. Lalisua tawngkam tho hetah Luka bung 14 chang 28 atanga 30 lo chhiar ang u. Nangni zingah tu pawhin insang sak tum ula, a tirah thuin sak zawhna khawp sum in nei leh neih loh hre turin a man tur chin tu nge chhut lo vang che u. Chuti lo chuan lungphum tawh zeta a sak zawh theih loh chuan a en apiangin he mi hian in a rel ting a, a sa zo thei si lo tiin an nuihsan dah ang e. Le a planning pawimawh zia man chhut hmasa maw ruahman a neih hmasak zia pawimawh zia lal i hruai min hrilh a. Atu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. I lo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu vawiin ni i thawh lehna ni thianghlim a I kohhran hote nangmah chibai buk thei tura hun remchang min siam sak avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian, tunlai hian hripui leng avangin khawvel a buai a, keini pawh kum khat leh a chan ve dawn lai biakina kan inkhawm theih loh hnuin Kan pastor te ina nangin Aw Lalpa inkhawm theihna hun tha te min buatsaih sak avangin lawmthu ka sawi e. In Lalpa vawiinah hian i kohhran ho te thlarau thianghlimin min pawl a, i thu ka sawi tur te hi Aw Lalpa a ngaithlatu zawng zawng te tana mal min sawm sak turin chung zawng zawng chu i fapa Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Le vawiina kan thupui atana ka rawn thlan ve chu Ka rawn thlan ve chuan ti duah ila, nangmah i inhmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni tih hi a ni a. Hei hi a ka tlin e ka tihna pawh a ni lova, a keimah ina ka a tlin tuma i ti tawh mai ang. Pathian rinchhana ke ka pen mek thil a nih avangin vawiinah hian kan Bible changte, kan chhiar tawhte refer chungin kan hmangaih tur kan vengte chu tute nge? Tih te ngaihtuah kan tum ang a, tin, kan vengte hmangaih lovin Pathian a hmangaih tak tak thei em tih te pawh sawi kan tum ang a. Tin, kan dam chhan, kan purpose maw hi Pathian duh dan nen, God God's purpose nen hian a inmil em? Pathian duh dan a ni em tih te pawh sawi kan tum dawn a ni. Chuan hei testimony atangin han tan ve ila ka vawi khat sawina te pawh a ni ang a. High school kan zo kha Burma ram buai vel avang khan college a kan kal thei lawk lo va. Tichuan Sangkha Zakua Sawmpua paruk khan Tahan-ah ka zin chho ve a ni. Tin, a Puaya border ah hian Fam changta event Pu Rohmingliana ho khan camping khan lo nei a, kar khat ka lut ve a, mak tak maiin khawngaihna chhandam kan nih kha ka pawh ve ta tlat mai a, ka nun te kha a hlim a, ka tleirawl nun pawh kha nasa tak khan min kaihruai niin ka hria. Amaherawh chu kan ram kha a buai zel si a, 98 khan Mizoramah ka chhuk thla ve ta a. Tin Kuariat December khan Calcutta US visa ka dil a, min reject a, ka tuarna ve em em a. Tin nu leh pa te zarah Shillong ah school ka han kal leh a, pawl 12 ka zir lai ah kum 2000 kum tir lam khan ka chhang chiah kha a thi thut mai a, ka hamhaih khawp mai a. Tin khatianga kan dil ang te leh kan beisei anga thil a thlen loh avang khan ka bei kha dawng ve em em a ni. Nachina tantuina a chhiar i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, amahin a ti vek ang tih te khan ka inhnem ve thin a. Marawh chu hun a kal zel a, beidawn nen duh anga thil a awm loh khan ti khan ka awm vel ta mai mai a, thiante tih ang ang khan ka hre ve ta dual dual a. Nitin hun harsa tak kha ka tawk ve a ni. Lehkha pawh. Ka zir tha lova, pawl 12 pawh kha second division ah khan ka pass ve tawk a, nu leh pa ten e Delhi ah chhuk thla rawh BSc zir turin tian chhuk thla leh a, hetah Kerala zawk ah aw engineering zir na chance awm e tia kal leh a, ka tianga tum nei mumal lo ruahmanna nei mumal lova awm ve ta mai mai chu hei ka chhungte pawhin an hre kher lo a. First semester ah subject khat ka fail a, second semester kan zir leh a, subject khat dang ka fail leh a. Kerala University khan kalphung kha dang ve a ni. First year ah khan subject fail i nei pawhin second year kha i sawn thei a, amaherawhchu second year ah i clear vek a ngai a, a nih loh chuan tikhan second year kha nawn leh kha ngai a. Tichuan le third semester second year kan han tan kha Thianten subject ruk zir tur an nei laiin subject riat kha ka nei ta tang mai a, a theitawp chhuah a tan pawh kha ka tum lem lo va. Chutah chuan Pathian zilhna ka ti dawn nge, Pathian kohna ka ti zawk dawn nge ni? Khum betin ka na ta chiang mai a ni. Damdawiin a luh kha a ngai ta a, ka beidawng ka mang ang lutuk a, Chuan Chennai tangin ka u in mi rawn awmpui a, doctor chuan e, Pawla hostel a enkawl anga kar leh i rawn kal leh dawn nia tia hostel ka thleng chu a kar hnih lai class kha ka lo kal tawh lo va, zirlai kha ka ti thei tawh si lo, subject ba ka nei bawk si ka mang ang kha kan hostel bulah hian Catholic ho chapel hi awm a, chutah chuan ka kal a, tawngtai a, tap sawi sawi mai a, tichuan le a tawi zawngin sawi ta ila, Pathianin a ka danna te min liat min lak kian sak a, tichuan third semester pawh chu tha takin ka pass a, le vawiinah hian kan kohhran zingah hian keimah ang an awm ang tih hi ka hlau em em a, i tum pawh nei lo, eng to pawh nei lo, ruahmanna pawh nei lo va hetia kan kal mai mai chuan ka inteh thinna chu tuifinriat a lawng a nge ni a khalhtu awm lo maw tum nei lo beiseina nei lo na na chuan thlipui leh tui phone in a min rawn ngaih khan kan beidawng a, kan pil bo ta mai a ni tih kha vawiinah hian ka thuhma ang rengin ka sawi ruatin a kohhran ang zawng pawhin kan sawi ngen a chin han kan pastor in tawngtaina rawn hlan tawh a. Biakin lei chungchang te hi a Lalpa kan tan a tha tur biakin a min pe ang che hi kan ti thin a, kei chu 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 a tawk lo deuh hian ka inhre thin a ni. A chhan chu a Hetah thufing te bung 60 chang kuah hian mihringin a awm dan tur a ruahman a, amaherawh mahse amah kaihruaitu chu Lalpa a ni tih ziak a ni a. Maw Pathian rinchhan a ke kan pen dawn a nih pawhin ruahmanna kan siam tur a ni lawm i? E, khawiah nge kan lei ang? Biakin chu engzat man nge kan lei dawn? Loan te hi engzat nge kan qualify ve ang? Monthly payment hi engzat nge niang? Maw a maintenance cost hi engzat nge niang, khawiah nge kan lei ang tih ang te khan ruahmanna te hi siam ta ila, Pathian hnenah kan thlen anga kan dil anga tichuan Lalpa in min kaihruai dawn a ni, Lalpa chu fatin awm rawh se. Amen. Le tichuan hei kan thupuia kan lut dawn tawh anga le vawiina kan sawi tum pakhat chu Khatianga ruahmanna te kan han nei nga, goal te kan emaw, ni goal, future plan te kan han nei nga, kan kal mup mup lai hian Pathian duh danin kan kal em tih hi kan en nawn fo a ngai a ni. Lehkha kan zir a, plan neih tur maw? Tun semester ah credit pakua ka lang a, summer class ka lang a, tichuan fall ah chuti zat chuti zawt nakum ah Ka graduate ang. Amaherawh chu keimah tan chauh ngaihtuahin ka inkhawm hman lo va, Bible pawh ka chhiar hman tawh loh chuan Pathian duh dan a ni em? Khang kha kan ngaihtuah tel ngai a. E, inlei ka tum a, hna ka thawk. Maw kar khatah ni ruk ka thawk a, chawlhni ah chuan ka chau lutuk. Ka inkhawm hman tawh lo. Hei Zoom han in lawk ila Pathian thu han ngaihthlak ringawt pawh ka hman tawh lo a nih chuan chu chu Pathian duh dan a ni em tih kha kan ngaihtuah a ngai a. A kohhran ang zawng pawh kan sawi leng e hei ah. Kohhran hoten Treasurer ah min thlang a, sum chhuak tur hi ka lo ui thin a, biakin pawh kan la lei thei lo laiin ti nge ni, tanpuina rawn dil apiang hi kan pek leh ziah le te hi ka lo ti thin a, a ti nge ni apportionment te hi kan pek thin le tih hian thahnem ngai tak hian ka lo ui thin a, amaherawhchu chu chu Pathian duh dan a ni em tih kha kan ngaihtuah tel a ngai zel a ni. Hei powerpoint te siam theih lo vangin hei te hi ka thusawi tanpuitu atan ka rawn print a, target a bazar thin chuan in hria ang a, hei hi target bullseye te pawh an ti awm e. Le thal kah zir te, silai kah zir te chuan a lai a ni, a sen bial hi kah fuh tumin an practice char char thin a ni. Chutiang bawkin keini pawh hi kan ruahmanna leh kan beiseina hemi kan purpose, kan damchhan ti hlawhtling tur hian hemi a laimu hi kan tin ta char char hian ka inhre thin a ni. Keimah leh ka chhung tan chauh hian thil hi ka ngaihtuah a. Kohhran hote tan, khawtlang tan, mi harsa te tanpui tur hian hun hi ka nei thei meuh ta lo a ni. Nachina ka Bible chang chhiar bakah hi Galatia bunga chang 14 hi kan chhiar nawn leng a, kan chhiar belh leng e. Nangmah i hmangaih angin i veng te i hmangaih tur a ni tih thukam khat hi inzawm chuan dan zawng zawng inzawm a ni mai. Ropui ti rawh u, dan zawng zawng inzawm a ni mai. A ni leh vawiina ka sawi tur zinga mi, kan sawi ho tur zinga mi pakhat chu Lal Isua ina kan hmangaih tura a tih kan veng te chu tute nge tih hi sawi ho dawn ta ila. Luka bung sawm chang 29 kan chhiar chuan dan hrami pakhatin Lal Isua hnenah A nih leh, ka vengte chu tute nge le tiin a zawt a, Lal Isua in Samari tha, Samari mi tha te khin tuin a chhang a nih kha. Kei ai in hre vek, amaherawh chu tawite ka rawn sawi leh ang a. Mi pakhat Jerusalem atangin Jericho khua ah a zuk kal a, suam hmang a tawk ta a, a silhfen te an phelh sak a, an vuah a, thi dangin an tlansan a, puithiam pakhat a rawn kal a, hmu a, a hel ta a ni. Levia chi mi pakhat a rawn kal leh a, a hel leh ta tlat mai a, Levia chi chu a tam zawk chuan kan hre tho ang a, rawngbâwl tura inserh hrang tur angah chuan puithiam eh pastor te kohhran upa ang te hi an ni ang chu. Le tichuan Samari mi a rawn kal a, a hmuh chuan a khawngaih ta em em a, a bawisawm a, sabengtunga chuan tir a, tichuan khualbukah a hruai tih kan hria, tichuan kan chhiar thlak zel chuan chang 36 ah Lal Isuan dan hremi hnenah amah zawttu hnenah chuan Aw le, chung mi pathum zinga tu ber chu nge suam hmang tawk tu vengte nia i hriat tiin a zawt a. Ani chuan a amah khawngaihtu kha a tia Isuain nang pawh chutiang bawk chuan va ti ve rawh. Hei hi Lal Isua ina ti tura min chah chu ni nang pawh chutiang bawkin va ti ve rawh tiin min chah a. Suamhmang tawk tu tan chuan a then a veng te chu amah khawngaihtu kha a lo ni ta reng mai a. Vawiinah hian inzawt hlawm ta ila, Puithiam leh Levia chi ang khan keimah tan chauh, kan chhungkaw tan chauh hian em ni kan nun a? Nge ni a, Kohhran hote, khawtlang leh mi harsa te tan hian kan hun leh kan tha te hi kan la luang chhuak phal em tih hian kan inngaihtuah ho hi a ngai a ni. Le biakin lei tur kan zawng thin a, kei pawh hei biakin enna hmun nga hmun ruk velah chuan a kal ve tawh a, in atang hian GPS hi kan set a, a hla hi ka ti thei khawp mai a, a hei Frederick a a ni daih mai a, Mount Area a va hla ve awm hi ka ti thin a, a kan veng hnai deuhah te hian a nei thei ila aw tiin ka lo tawngtai thin a ni hma chuan. Amaherawhchu he Bible chang fiah hnu hi chuan biakin en tura kan kal te hian Frederick atangin Mel engzat nge maw hetah Baltimore atangin ka in atang hla deuh mahse a hei Frederick atangin minute 25 drive vek alawm le maw Baltimore atang pawhin kal a rem viau alawm le tiin ngaihdan hi ka thlak thleng ve tawh a ni. Chutiang bawkin Kohhran member te pawhin nakinah biakin te kan en leh a nih chuan Lal Isua thupek hi hre rengin kan in atanga lo hla deuh nih pawhin entirnan Frederick pa chuan e a hla deuh nain PG leh Montgomery ho tan a rem hle mai a, Baltimore tan pawh kal a rem hle mai. Ti thei ila chu chu Pathian thupek kan zawm theihna pakhat chu niin ka hria. Le, i vengte hmangaih rawh tih hi a sawi chu a awl a, a taka nunpui erawh a har a ni. Kei pawh hian harsa ka ti a, amaherawh chu Lal Isuain nangmahin hmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni. A ti miau si a, harsa ti chung chunga kan tih ve hi a ngai a ni. Maw kan nupa experience pakhat kan sawi ang a, kum 2015, 16 vel khan kei chu a baiin sorkar hnena sum puk chungin lehkha ka zir tha leh a, in dan te kan han tum chho vel, in lei te kan han er chho vel a, pawisa kan harsa ve em em mai a ni, paycheck kan han dawng a, a zo leh mai thin a. Sawma pakhat pek te kha tul ti mah ila, a indaih lo na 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 chu ka ui a ni. A engpawh ni se han tan ve ang kan han tia, amaherawh chu khatah khan beng atang hian Pathian chuan lawm taka petu ni, a hmangaih a ni. Tih kha a rawn lut leh a, ui chung chung a pek ai chuan a pe leh lo mai la tha nga te te ka inkhap ka inkhap a, a hnuah chuan ui chung chung han kan han pe pawp mai a ni. Tichuan a vawi hnihna pawh kha kan la ui deuh, a vawi thumna, a vawi hlihna a nih kha chuan a hei Pathian ram khi tlin leh tlin loin kan pe a, kan harsat phah chuang lei nem mawle. Pathian malsawmna kan dawng zawk a nih hi, khitah vanah lawmman kan khualkhawm a ni bawk sia tiin keimahni khan lawmna rawn awm tan ta a ni. Aw, chuvangin thil pek chungchangah te pawh hian pui chung chung hian han tan ila, a rawn rei chuan lawm takin kan pe mai a ni. Tin, inkhawm te, khawhar lenpui ang chi te leh khawi i lova mi tanpui tur an awm te hian kan awmna hi a kar ki hlawm si a, entir nan kan veng atang chuan helai rawn kal tur pawh hian darkar khat rawn drive a rawn zin vang vang hi ngai thin a ni. Dar tluana hnathawh tawh hi chuan a peihawm lo thei khawp mai a, khuar lenpui a lo tul a. Nilengin hna kan thawk a, a kawr lenpui tura han chhuah leh te pawh hi a harsa thin. Amaherawh chu harsa ti chung chung khan han pen chhuak ve tawp ila maw vawi hnih vawi thum kan tih chuan lawm takin hlim takin a ni kan inkhawm thei ni, khuar lenpuina kan kal thei a ni tih hi vawiinah hian vawiin a rawn kal te leh Zoom atanga lo thlirtu te member zawng zawng te hnena ka chah duh ni ta se. Le a dang pakhat ka sawi leh duh chu thenawm khawveng te hmangaih chungchangah hian mihring chu a huho a awm tura Pathian siam kan ni a, mize chi hrang hrang kan nei a, kan mize in an lohna lai tawngkam hnih khat inbah sual avang hian kan inhua thei a ni maw? Kan inhmu thiam lo thei a ni. Hmana Uma nunga tena Kohhran tawngtai inkhawm kan neih khan kum 2019 niin ka hria. Tawite ka sawi tawh a. Psychologist hovin mihring mizia an zir hian kan pianna leh kan seilenna a zirin pianpui zia maw pian ken zia kan ti dawn nge ni? English chuan trait, T-R-E-I-T, trait hi kan nei theuh mai a. Chumi kan pianpui zia chu thlak emaw maw sim hi a harsa em em a ni an ti. Psychologist ho chuan a theih miah lo phei chu an ti lo va. Chuvangin team anga hna kan thawh dawn chuan emaw a kohhran ang zawngin hna kan thawh dawn chuan mahni mizia te inzir a, mi mizia te a zira inhriat thiam hian khatianga personality clash kha kan pumpelh thei e an ti a, chu chu a dik viauin ka hria. Hei entir nan tute maw ten kan chanchin a tha lo lai an lo sawi palh a nih chuan khaw mai lovin ani chu a tawng duh deuh a, a mizia ania tiin hriatthiam tum ta ila ti rawh u. Tichuan kan tha tlang a ni mai lo ami tih te kha ka rilruah chuan a rawn lang a. Tin, Kohhranah chauh pawh ni lo, kan hnathawhnaah te pawh chung chu kan zir a tha ka ti ni. Tin, khatianga tlema mi that lohna lai lo sawi ching te emaw, kan duh lo, kan huat thu lo sawi te kha a piang thar lo tia kan khaw mai tur a ni lo. A chhan chu tirhkohte bung 15 kan chhiar chuan a tawp lamah chang 30, 40 chho vel kan chhiar chuan Tirhkoh Paula leh Barnaba pawh kha nasa takin an lo inhnial ve tih kha kan hmu thei a. Tirhkoh Paula te meuh pawh Bible a inziah dan chuan hmai sen khawpin an inhnial a ni, Barnaba nen khan maw? Chuvangin keimahni zingah pawh tlemin kan huat thu lo sawi palh te an awm a nih pawhin leh kan tawngkam inbah lo deuh te an awm a nih pawhin inhaw mai lovin Tirhkoh Paula te ho pawh an lo inhnial ve tho alawm tih khan rilru tam te hi kan zir dawn a. Tin, kan pastor hi a hming kan lam leh phawt a nia, haw lo tur a ngai ila. Amah pawhin a sawi thin a, a haihawt zia hi chu Kohhran hoin kan hria a ni. Engtin nan mai mai Kohhran member pakhatin Kan pastor hi ka birthday ah min rawn phone a, min tawngtai sak ka beisei teh lul nen, ka birthday pawh theihnghilh tiin vui ta se, chu chu i tawngpui dawn nge? A nih loh chuan e, kan pastor haihawt zel hi chu i hria alawm, chutianga i birthday a tawngtai sak atana i duh chuan va call la va remind mai ta che i ti zawk dawn maw? Khami 2 atang pawh khan kan mizia leh khatiang kha kan inhriatthiam a pawimawh zia ni ta se. Tin, ka pu chanchin hi kan sawi ve leng a, ka pu Khuanglian Khama hi a frank khawp a, thu zep thei lo hi a nia. Kan tel lai pawhin ka pi te hnenah khan Thuruk chu min hrilh su, ka zep thei lo a nia. Miin thuruk min hrilh hian darpui ang e ka hrilh hmasak dawn do chhawng a tih hi ka ngaihtuah nghal a. Thuruk reng reng chu min hrilh su a ti tawp mai a ni. A mi zia kha a inhre chiang a ni chu. Chuvangin a hnenah khan thuruk kan sawi lo mai a, a ka pi pawhin engemaw chhungkaw thuruk a nih pawhin ka pu kha hrilh lo mai a ni. Khangte kha kan zir a thain ka hria. Tin, nachina ka sawi kha kan repeat leng a, Kohhranah pawh hian khatianga eng eng emaw personality clash leh tawngkam inbah lo deuh te a awm pawhin Paula leh Barnaba te inhauhna te, inhnialna te kha hria ila inhaw mai lovin kan harsatna leh tanpui kan ngaihna zawnah kan inṭin tanpui thin dawn a nia. Le a tawp ber atan chuan a tawp ber atan chuan kan tia a tia pun deuh te pawh heng rawn dak zauh mai a. Fiam thu ni kha pichhiah lian i tih dan ka zir a. Tin, hei kan pastor pawh hian a rilru te te chuan a rin aiin a va sawi rei ve a pawh ni mai thei a ni. Le, a tawp ber la ni chiah lo a nia, a tawp ber a ni tep tawh a. Ah, pawimawh bera ka ngaih pawh nia tuna vawiina ka inbuatsaihna ah hian kan vengte hmangaih lovin Pathian hi a hmangaih tak tak thei em tih hi a sawi leh ka duh a ni. Lalpa ka hmangaih che tiin au dum dumin hetah kan Facebook leh maw WhatsApp velah Pathian kan hmangaih zia te a ziak kul duah mah ila Maw Pathian tan leh Kohhran ho tan mi harsa te tana kan hun leh kan sum te kan pek chhuah phal si loh chuan Pathian hi kan hmangaih tak tak dawn emaw ni le? Tih hi keimah hian inzawhna hi awm thin a. Marka bung sarih chang ruk kan chhiar chuan ti hian a inziak a, He mite hian an tawngkam chauhin min chawi mawi a, an thinlung erawh chuan min hlat hle si tih ziak a ni. Tunlai version chuan hetiang te pawhin a ni ang chu. He mite hian Facebook leh WhatsApp ah min chawi mawi a. An thinlungin min hlat hle si te pawh a tih ka ring a ni. Le Pathian hmangaih leh vengte hmangaih hi kan then hrang thin ni hian ka hria kei chu. Maw hetah kei pawh ka ni tho ngei deuh a biak chak vak lo nei chung hian helaiah hian a Pathian hmangaih a Pathian han chawimaw hi ka tum thin a. A ka rilruah hian eng eng emaw chu kamtu chu nei tho amaherawh chu A, keimah leh Pathian inkarah engmah buaina awm hleinem tiin thiam ka inchan thin a ni. Amaherawh chu unaute u, vawiina ka sawi duh chu Pathian hmangaih tur chuan kan vengte kan hmangaih a ngai a, kan vengte kan hmangaih lova huat maw, huat deuh te emaw, mil lo deuh te kan neih chuan Pathian hi a hmangaih thei lo a ni tih hi vawiina ka sawi duh a ni a. Hetah Mathaia bung 22 chang 39 kha nachina ka Bible chhiar tawh nen khan a inang tho a, Lal Isua in a pek pawimawh ber, ropui ber dawttu a sawi dan hetah hian an ziak danglam deuh a. A dawttu chu a anpui, a dawttu a anpui chu hei hi a ni, nangmah i inhmangaih angin i veng te pawh i hmangaih tur a ni. A ti tlat mai a, a dawttu a anpui chu hei hi a ni. Maw? Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin i thlarau, i chakna, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni. A dawttu a anpui chu hei a ni. Nangmah i inhmangaih angin i veng te pawh i hmangaih tur a ni tiin a inziak a, chuan English Bible King James Version kan en a ni min khan King James Version ah pawh ti hian a inziak a, And the second is is like unto it maw? A thupek a pahnihna pawh a hmasa ang tho kha a ni, nangmah i inhmangaih angin i veng te pawh i hmangaih tur a ni tih kha a ni tlat mai a, Greek leh Hebrai ah chuan engtin nge a inziah ka hre lo va, china ka sawi tawh ang khan theology hi kan la zir ngai lo va. Amaherawh chu vawiina ka sawi duh chu i veng te hmangaih lovin Pathian a hmangaih tak tak thei lo a ni tih hi kan sawi nawn leh ang a, a chhan chu Pathian khawngaihna leh hmangaihna kan hriatthiam hmasak loh chuan mi kan khawngaih thei lo va, mi kan hmangaih thei lo lo a ni tih hi keimah chuan a chiang bur mai a. Chuvangin Pathian kan hmangaih tak tak a ni tih kan lantirna tur chu mi kan hmangaihna, kan vengte kan hmangaihna a ni. A chhan chu Johana thawn khat bungli chang 16 kan chhiar chuan ti hian a inziak a. Pathian chu hmangaihna a ni. Hmangaihna awm reng chu Pathianah awm reng a, Pathian pawh amah awm reng a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Khan a tawp tak tak kan sawi tawh ang a, hei bawk hi ka rawn leng a, hei hi nangni pawh in rilruah in hriat chhuah thin ka duh a, kei pawh ka hriat chhuah thin a ni a. Mihring tung chho a kal kan nih chuan ruahmanna kan nei tur a ni. Thil tum kan nei tur a ni. Tichuan Pathian hnenah kan thlen anga, kan dil anga, Pathianin min kaihruai dawn a ni. Amaherawh chu kan thil tum kha keimahni tan chauh, ka chhungkaw tan chauh a ni em? He lai target a a laia a sen bial chhungah chauh kan awm em? Chutiang kan nih chuan Pathian duh dan a ni lo va, Pathian chuan luang chhuak turin min duh a, hei kan zauh tur a ni. Maw, a sen bial te hi kan zauh anga, a var ah hian kan tan anga, chuan nakinah a sen a pawn lam thlengin chutianga kan awm chuan kan veng te kan lo hmangaih anga, kan veng te kan hmangaih theih chuan Pathian hi kan hmangaih tak tak dawn a ni tih kha vawiina ka sawi theih ni se, Lalpan kan zah tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Ka ropui ve aw. Hmangaihna thu min rawn sawi sak a. Ropui ka ti em em mai a ni. Hringnun lam atang chuan vengte hmangaih te, hmelma hmangaih te hi thil har tak mai. Keimah nunah ngat phei chuan thil theih lo tawkah ka ngai a ni. Kan han tawng ve chiah a, a hriat in in awm ang a, nih lohna puia dawt a hmelma han neih in sawi chhiatna avanga hmelma han neih te a na a ni. Thlawt a na. Tawh thiam a har, hriat thiam a har khawp mai. Amaherawhchu, kan Pathian thuin a min zirtir ve leh na zawk a chu hmelma te hmangaihna tur te, dawhtheihna kan neih theihna tur te, maw enremna te kan tih te hi a thlawn a lo ni miah lo va. Hmelma te tana kan han tawngtai sak zawk theihna nun te kha Pathianin min lo pe reng mai kha a lo ni a. Chu nun atang chuan ka nun hi min siam tha em em mai a. Kan va hrethiam ta a, maw? Kan va dawh thei ta chiang pawh a ni chuang lo va. Mahse khang zawng zawngah khan Pathian thuna min zirtirna leh min kaihhruaina ah khan nun dan kan lo thiamin ke pen dan kan lo thiam a, Pathian hnenah Tawngtaina kan en tir sak a chiah hian vana Pathian engkim hre fai vek turah chuan kan thinlung min lo hneh sak daih dawh kha a lo ni a. Chuvang chuan a ropui hle mai vawiin a lo kal khawm thu ngaithlatute zawng zawng chungah pawh vengte chunga hmangaihna te neih dan kan thiam theih nan a thu kan ngaihthlak lak te Lalpan kan zatan a tharin man sawm theuh rawh se. Amen. Le kan hla nunung atana Kohhran hlabu 84 Lalpa chu fakin ka chawi mawi ang tih hla kan zavai a dingin kan sa ang a. Kan inkhawmna te kan tih nan Pastor in malsawmna ei min tih sak dawn nia. Ka hlabu enah hianin hiat kua ni tlat a. Hlabu hlui ni dawn a ka pu. Sual zo zo aman min taksa. Amin thianghlim Amin thianghlim ka sual zo zo aman min taksa. Hallelujah, Amen. Hallelujah Lalpa vawiina i hming ka inkhawmna nangin a takin min tihhlawhtlin sak a, kan zirna tlawm tak te min chhangin hlim leh lawm tak a thlarau thianghlim pawlna changa vanruai ropui tak mai min hreh sak avangin lawmthu kan hrilh a che. Amen. Pa Isu Krista khawngaihna te, Pathian kan Pa van mi hmangaihna ropui leh thlarau thianghlim pawlna kaihhruaina thlamuanna duhawm tak chu tun atanga kumkhua thlengin Isa chungah lo thleng in awm reng rawh se. Amen.